le vo in ni ah hian leiro chan siam dan le ang tin ngen siama ti kan lo thlir ho lenga khawai takin min lo thlir sak ve le theu dawn ania chuan leiro chan siam dan te ro an rem dan te ro to sa an rem dan te le an a hring an siam dan te la ro lo te ti dan te kan lo sai fia zelanga chuan kina heng ho te hi kan sai fia dawn ani heng ho an rem dan te heng te hi an nal em maya ti hian hei mun le mual te hi nuama kho chung mai ani a khi khilai mai khi in ani a khi chuan kan in bul mai a an siama ti hian chuan an siam dan te kan lo ti lang le anga kan lo sai fia zel dawn ni khongai takin like and subscribe and share min lo ti sakanga kan lo en le ang ti hian an chung in an thok ani tian chakma kan chora thok chung kwa in an thok ani ber mai hi e khai walai nem ve ti hian hei siam tur hi ti hian an lai lok thina ti chuan ti hian an lai phut teu sa a chuan kha tui nen hne tokin an dai dawn ani ti chuan ta khuan an lai khuan ma ta hian tui nen an dai chawa pai pin tui khan pai pa chuan banto ka dai angai thina dai chiar angai thina chumi lo chu leiro chan kha khi emo ke emo om thina chuan an dai sa kha ti khon an da hlom le a ta khon khuan siam mek lai khon ma ta hian an dai chiar sa kha ti khon an da ta ni o ti khon a siam tuin ti khon ko a hlom tuan oma a siam tuan oma chuan a bulami khu veilam zo ka mi khu hlom tu nia ding lam zo ka mi khu mistri siam tu berani ta ni chuan ti han voi khata lai chewa chuan in kan leiro chan siam tur hian lei tha te ngai ta lei ban tha en lei ban tha siam nuam te hi om ve tin a lei ban lo chuan lung noi om na mun te hi a thata lo ni leiro chana tan hian wan ti hian an siam tuin kan en zelanga hei hian ra sa ni ka an rap zo hian an siam hal mai lo wa chuan ni hi khatte an lo ra hu ale ya khu le lu tuk tan ni khatte an ha kro de hle ka siam nuam turin ti hian lai tu hian lo shan an nei ta a rap tu hian chuan han a hlum tu khu ni le a khu hlum tu in lo shan an nei le an lo hin ang lo na la le ro chana chuan onam tia ka hera si de ma ti dola no ta thiar tu chuan a siam tu ni ta ni chuan mistri po ni hala rem tu po ni hal don ku chuan nakina an rem hun te po kan lo ti lang zelanga chuan ti khan đâu rồi lá con đây hei hi an siam to sa la ro lo an pho na nia so la ya an tung thia so tle ma hil deu hati son an tung zela mun ol hi ngai ve a mun an siam sa khan ti khan mun an siam zo vela khan mun a o za wangin ti son a sira son ti hian a ro deuh kha chun rem zel angai ni chuan heng te hi nia hei
heng te hi la ro lo deuh ani ta a hei chu hei tung zawng ten an rem thua mai a an nalh tham tawh hle ni tisawn so takin chu thiar tu hi pakhat chawm ani a achang chuan pathum pahnih pathumin an thiar thin a zing atangin an thawk thin a chuan hei hian a hmun te hi nuam tawh an siam sak hei hi fur hma a rawh tum ani a fur hunah hi chuan a siam te buai thlak thin a ti hian hei a sir an rem hi sawng sa tlem a hil deuh tawh la ro chiah lo deuh hil tawh si ken puta ken thei tho si ni tawh ni chuan heng ho hi an rem thut mai an tham khawp mai in chuan heng hi la ro lo deuh ho tho ro nga chuan so lama te pawh hei hu ta pakhatin a lo thiar bawk a tian a thiar tu hin awm angai a chuan so laia rem lai kan enang tikhan hei nalh tham an rem thiam khawp mai chuan pakhatin tisawn thawk mek a kan en zel ang hei hi la ro over lo ani ta a ti hian an rem ni la ro over lo ani ma se tlem a hil deuh tawh ni chuma sira tikhan hmun awl hi ngai tam sia an siam reng angai bawk sia chu wang chuan ma ro deuh kha chu chuan a sirah han an lo dah zel ani ma hmun an ti hmun zim te pawh ni se ti hian man tangkai dan an thiam phot chuan tikhan a zia hawk zel ani ma chuan heng ho hi chu a bung te hi awm lo thei lowa lei rawh chan chu lei ani miau wangin chuan ma se a bung a awm rual khan bung lo tam tak awm a bung te hi tiang kan hmang tangkai le thina rawh dawnin a phaw leh a eng lo atan a kawm atan hian man a lo ngai leh ta a chuan eng ho ro vek to rawh thei tur kha hetah hian hei tahan hmun khatah a ro tawh rawh ngal thei tur a kha chu ti hian a hlawmin ti hian an rem tawh ni maw hian rem ur mai a ruah pawh lo sur mahse la sil pawlin in olsam deuhin a khuh thei a chu ti hian hmun hma hi zau vak tawh lowa hma chuan zau duai ni a mahse lei hi laih ve zel angai awangin chuan ti hi ni a an han siam an han rem thu thi chuan ti lang nalh tham ve ni maw chuan hei hi hal tawh tur ro tawh ani chu mahse la tlem lutuka thum sing li te pawh rawh thei ni hei khatah hian mahse kal zel anga thing hi ngai tam ve a chuan heng ho hi a rawh na tur thing thing ro leh thing hring ngai a rawh tur hian a chhungah hian nakina an eng lo dan te chu kan lo la sei anga an rem dawn hunah te kan lo la ti zel anga chuan an rem dawn hunah kan lo la leh zel thin dawn ni mi lo thlir sak deuh zel dawn ani a chuan ti hian hei eng hi thing ro hei chu tik thing ani a hei aia thing tha phei a rawh phei chuan a chang tha duh a chuan khawchhung mai a awm ani a hei hi kan in bul mai ani a chuan ti hian thing hi langai tam ani singli vel rawh ah chuan tripli trip nga vel angai a thing hring leh thing ro angai ta a an phum na hian thing tha an rem na hian a kar laka hian thing tha kha kara da ngai thina chu chu nakina te pawh kan lo la ti lang anga chuan
ti khoan ku tren chu do am deuh phei chuan rem chang an hre khop mai a ti khoan ku buara in thiar ani buara khan ti khan so ta so buara khan an hmang tangkai khop mai em po ngai lo em hi chuan a dai rei lo thina lung rit te ni wang hian em hi chu chhezung zunga chu wang chuan buara han hmanga ti sawn an zei khop mai ti khan ti khan he la so song ho so ro to ro thei turan ti khani ta ti son ta son mun khata da khom ani tin so lai an rem so kar so an rem dan so akwak thia so mo so kan zoom na yang mo akwa in an rema he hinga tinge achi pin an da khom bik kan ti chuan a ro to khania ti ko khangai lo ro to ro thei tur khani ta ni ma se song ro lo so akwa in akar ko zelan da na chan chu akara thli te na lo chema ti khan ro ma bi kan ni ma se a ro to anga rem thei ni lawa so chu la ro chian lo wang khan akar an ti kuak lo chuan akar an ti kuak son a ro ma bi kan ni mo thli te na lo chem lo ta chuan he hi chu kar ti kuak ngai lo ro to anga ro thei tur ho khani to a chu wang ti khan ole ka zong kha wo ina ta na kan ti thei chu ni a hi thing po hi langai bel do na eng hi chu thing ro ani a thing hring na kina thing ten che panga chung hong huna chuan ni danga ten fur ma ro nge an kan tum awangin ti hian tan an han la ni a fur huna hi chuan siam thei tho ma se sil polin te le khu na lo ngai tama buai thlaka in te sak lo ngai a da hul na tur thli te lo tel to thina wang hian chu wang chuan fur ma ro man nge turin ti hian kan che ta rum ni a chuan ka zong kha vo in nia kan lo ti lan the ne khongai takin mi te lo tlai ram kan be se ya khongai takin like and subscribe kha and comment and share kha min lo pek sak fe don ne ni danga in mi tlai na tur kan lo ti zel don ania ale chuan ti hian in bul mai ani a ti hian leiro chan om na kha ti hian in bul mai ni a hnai khop mai a ulai mai khu ni a hnai tok chuan ti hian a hong anga ti hian ma ni in lampan ti lai mai khani khu leiro chan siam na khama